Tobita, Bung Hnih na. Esar hadona ro relai chuan ina ka kir lea. Kanupui ani le ka fapa Tobita Tobia chu pek kir kani boka. Pentecost kut hapta kut thiang lim taka chuan. Zanria tui tak min bua se saka. Eitu ring ka thua dokan an hunga. Ren rual lo cho an run hlui chuan. Ka fapa Tobia hne na chuan. Ka fapa kalla ni nevi khua hian kami te saltang zinga mir thei pathian poisa tak zet mi va zong chuak la han hruai ro ka kenga cho hi kil ve turani ilo kir le ma chu ka lo kha kung che ka tia to bia chu ka mi te zinga ra thei zong tur chuan chuak ta a lo kir le chuan ka pa aron tia hete hi ka ome ka fapa ka tia ente ka pa kan chi pakhat atual thia tualaya sawn a ruangan paya re hlumin a thal reng mai kat atia ka zuang thawa cho chu tempo ka tem man ka cho chu tempo tem man lovin ka kalsana ruang chu ko thlera ta ka singa ka phum thei hun tur ni tlak nga kin in teya ka da tha ina ka lu chuan ka in bola lung chetekin cho chu ka eta a Bethel hei hi Bethlehem ti ni bok chungchang thua zol nei amasa thu soi in roi theda chu lungai na in hla te chu trana ka chan tirang ti thu kha ka hre choka ka trapa ni tlak nu chuan thlan kalaya ruang chu ka phum ta a ka thennom te chuan ka ata emomin tia ala hlau cheu na nge hetiang mi ruang a phum thin awang hian ti hlum tumin an zonga atlan bawa ni kha mi thi ruang a phum le tak mai hi an tia chimi zan la chuang ka in bola ka tuala chuang ka kala tual hung na bang bula kamuta a ma se lumawangin ka in lukup lo a hung na bang chunga chuan chungzong an om ti reng ka hrelowa an ek la lum chu ka mita alo tla a thil dalvar ka meta chuan alo in siam ta ti dam tumin doctor te ka pana ma se dam doi an hnoi tam paule ka mita thilvar chuan ka mita ti thim deuh dewa ka mita delta a kumni chung zat chu engma ka mu theilowa kalei chin te zong in min tuar puya elam rama akal ma kum ni chung chu a hi karan min en kola chuti lai chuan kanupui ani chuan me che tho thin na togin poisa a lo ve thina aroi tu te ne na athil tho chu a hlan ve le hlo an lo pe thina ve kha chu mars thla ni sarinia apuan ta chu a hlepa ata tir tu te chu awa pe a aman kim an lo pe a aya tan kelte an lo pe boka ani chuan alo hon chuan kelte chu a be ta kanupui chu ka kawa kelte chu khoi mi nge iru kelo anei tu te hna pele vatro thilru kan eya thiang lo katia ni ma serani chuan ka hlo ba ka min pe kani atia ma se ka oilova athil tia chuan zakin ka sen opa anei tu pekit le turin kanora chuti chuan ani chuan ithil thati te ithil phalna te kha I thengil ta em ni thil tha ti te kha mi in an hrevek kalom atia